Pathian thlarau hruaina a nih phawt chuan Lal mite hi kan thil tawn apiang leh kan chunga thil lo thleng reng reng chu thil tha ber pawh ni se, thil chhe ber pawh ni se, amah Pathian ropui zia lanna, Pathian thil tih theih zia kan hmuhna a ni ngei ngei thin. Hei hi thu dik a ni a, thu tak a ni bawk. Pathianin boruak lian zawk a pasal tha te a khawih tir dawn reng rengin a tir nghal ringawt ngai lo. Nasa takin a chher a, a tuai hriam a, ngawrh takin a buatsaih hmasa phawt thin a ni. A hmanna tur boruak a len zawh poh leh a tuai hriamna boruak pawh a lian ting mai thin a ni. 2016 January thla Zoram Khawvar Bike Crusade vanglaia Aizawl atanga Silchar kal tlanga Lamka Churachandpur ka luh dawn khan Manipur ram buai nasa tak kara Ben boruak sosang tak mai leh hlauhawm tak hnuaiah Police pawh an vei vah ngam lo na zanlaiah min escort tura Pathianin sipai rual a rawn tirh luh rup tum khan I mamawh apiang chu ka pe ang che. I mamawh a tet leh ka pe te che ang a, i mamawh a len leh ka pe lian che a ni mai, tiin chiang zetin sipai motor chhungah khan min hrilh tawh a ni. Khami tum khan ropui ka ti lutuk a, a aw kha a chiang si a, ka mittui a hnam sawk a, kha thunung kha vawiin thleng hian Ka thinlungah a la thar sar reng, a dikna pawh ka hmu zel bawk a ni. A mite mamawh chu kan Pathian hian a hre thei chat chat khawp mai, a hre sual ngai lo. Lian tak kan mamawh chuan min pe lian mai a, te reuh te kan mamawh leh min pe te mai a. A thlum pawh, a kha pawh, a nem pawh, a khal pawh, a tha pawh a chhia pawh kan duh leh duh loh min rawn hmasa ngai lo. Kan mamawh a tih tawh reng reng chu min rawn pe chat chat zel mai ni. Keinin duh kan thlang thei lo, a thu thu ni mai. Awmze nei lovin Pathianin a pasal tha te a train ngai lo. A train ngawrh hle tawh chuan hlauhawm a hnai tihna a ni mai. Chuvangin Kristian kal fimkhur rawh, hlauhawm a hnai. Tawng fimkhur la, i nun pawh fimkhur ang che, hlauhawm a hnai kan ti a ni. Zoramin hun thim kan tawh tur rapthlak zia hi sawi fiah chi a ni lo, sawia fiah thei a ni hek lo, a tak taka tawn fiah chi a ni. A rawn thim rup ang a, mi tam tak tan chuan a tlai tawh dawn. An tan Nazareth Isua a kal liam hman tawh dawn tlat. Nula thianghlim panga khawnvar tui nei lo te ang khan khar hnan a ni tawh dawn a ni. Chutiang ho chan tur rapthlak zia chu sawi ngam a ni lo. Nimahsela Pathianin a mite hmanga vawi tam tak warning a pek sim duh chuang lo leh Inralrina thutlang au te pawh ngaithla duh lo te an nih avangin an tan khawngaihna hun a tawp tawh dawn a ni. Zahngaihna a awm tawh lovang. Kristian inti ve em em ni mahsela ringtu mitdel, ringtu bengngawng kan tam lutuk. Tin, a ruk a sual pawisa lova rawngbawl leh sim duh lo Kristian kan tam lutuk a. Tin, rilru chhe tak tak pawh kan tam lutuk. Thinlung entu leh thinlung buktu kan Pathian hian a mi tak tak leh a mi tak tak lo a thliar tawh dawn. Pathian tirh hmanlai kan hnam zawl nei ho hrilh lawk thim thuah hnihna hi thlasik anga khel lovin a lo thleng ngei ngei dawn a ni. Lalpa a a tak taka innghat te chauh ringtu dik tak Lalpa mithlan te, mitlem te chauh an him ang.